midang te ta na kan nun kan phal na hian limna min pe ani ama sign the great ruler an level in the dan hi han soi photila level number level 1 na hian sensing stage oma level 2 na spiritual movement stage om le a level 3 na spiritual rotation stage spiritual wheel stage tia soi boka oma palina chon spirit stage divine soul stage tia soi boka om le a ana heavenly fusion stage om le a parukna heavenly transformation stage om le boka pasarina hian heavenly completion stage om le boka hemi ascension lang ho zonga hian initial phase middle phase le late phase te om vekani timhnua level 8 na 3 sovereign disaster oma po hi pathuma thena ni le a human body disaster stage oma spiritual energy disaster stage om le a pathumna spirit disaster hepai first grade atanga third grade thleng alen then sang le ani level 9 na hian sovereign stage supreme realm first grade atanga 9 grade thleng om le a level 10 na hian earthly sovereign stage om vele in chu pathuma then san le ania chu a thleng hlim loyal level advanced level le perfect level ate an then sang le ani ti chuan level 11 na heavenly sovereign stage aoma chu heavenly supreme realm tia soi bokania ohi pathuma an then le a spirit grade immortal grade le saint grade te ani chuan atop bera level 12 na hian the great ruler level sang ber chu a om ta ani po ni se hriat thiam nei nu har po ani mei theya level chakna nei te an lo lan huna hian eng anga thil ti thele chakngi an ni chu hriat thiam chho ve zel meang episode nung ber kan hu angin West Academy Zirlai te chu East Academy training ground na an lo kala chuta chuan East Academy Zirlai te chu an ti buaya Kingsan chuan ti top tumina beya ma se muyum chuan na takina hliama chumi hnuak mu chen chu aron thlengta muyum chu Zirlai a zirtir ta hlaka East Academy Zirlai te thena ngai dam dil turina tia chumi hnu chuan art stage a chakber lewiang chu alo thleng vele a mu chen chu beya duwa ma se master mo chuan alo dangta academy exam a lewiang chuan mu chen chu in bei pui turin a challenge sa mu chen chuan challenge chu apom ta ani anua chuan asin chu mortal realm a mu family te chen na ain thak ta mu chen pa mu feng le apa una pa mu yi te chu anin bia liuklan mi ten an ramribula boina an siam ni in an soi mu ye chuan tuna hian chet an lawani chuan liuklan te hian an hlaunia an ngai don ni in a soya mu feng chuan in dona chhuatir hun ani lo thua soya tunma khan liuklan ami chakber liujing san chuan north spiritual territory a rawrel thina tuna hian liuklan hian north spiritual territory a rawrel le an tummek ni na lang keni muklan te kan na chak tok lawani atia mui chuan mu feng hena nangma ambokin tuna liuklan roi tu liuking tian hi level 4 na divine soul level a omatia mu feng chun chu tiang soi hun ani lo ti soin in dona lam kai hnoi chung chang soi hun ani lo atia ti chuan engwan nge mu chen alo laki lo ti azot le a mu yi chuan spiritual le na tanga alo le le hnuwa mu chen hian north spiritual academy training anei ngal ti asoya chuti lai tak chuan mu chen chu aron thleng hlol me a mu feng le mu yi te chuan mu chen an mu chuan an lom hle mu feng chuan academy training chu akal krong em ti azota mu chen chuan a spiritual power chu activate mu yi le apa mu feng chuan an mu chuan an lom hle a chang chu mu chen hian spiritual movement level initial phase a thlen to wangani mu chen chuna pa hne na liwiang a challenge chungchanga hrila training na satle zu langai don ti soin chuti lo chuan a hne thei don lawati mu yi chuan liwiang hi liuklana an young master pani na ani thua lo soya mu chen chu engwanga a challenge chu pom nge ani ti azota mu feng chuan north spiritual academy hi neutral an om tlang puya chu wangin luking tian chu an rol ngam don lo ni na sei chumi hnuwa chuan mu chen a practice tur spiritual art chu an ngai tu angai ti asoya spiritual art ti chu technique ti na an mayang chu mu chen chu spiritual art room an roya mu feng chuan chu pindan chunga chuan martial arts attack arts le defense arts te a om ti asoi fia art zongjong hi define le mortal category a thenani a category tin hian high middle le low level an nei vekani atia mu chen hian flame dragon art en masabera chu mortal spiritual art niam takani mu feng chu anui suka du thana thata kani ati a hmaina ma ngein chu mortal spiritual art chu a practice a chu tatang chon speed chak tak anei ti asai ma sen mu chen chon ada let le a adang en ko le a
chu tia en kwal lai chuan art dang chunga tang chuan me che o pakhatin a kauti a hreta a hlau hle ma se a khoi chin ta a khoi vele energy maktak alo chuaka ngu chen hian art chu ala a chu great buddha art ti ani apa mu feng hne na he art hi ka practice du ani atia mu feng chuan he art hian reng anei lo chu wain adang thlang ro atia ma se mu chen chuan he art hi ka than lo chuan nuwa kain chhir donin kein hria atia chu thur hre chuan mu feng chu arel ru aboi hle mea mu chen hi anu ang thawani ati mu chen anu hming chu jing ian ania ase mu chen anu panlai chan hriat lawin akal bawani mu chen chu abang ang hlea apa hne na engwan nge kanu chungchangi soi thuta atia he art hi khoi tang lo chuak nge ati mu feng chu inu hian he spiritual art hi heta hian itan anu chia he art hi I thlang lawani chuan heta hian chatu datan om reng turani tu kota ma om turani lo ti in min shilani atia mu chen chun lungai takin kanu hi ala damangem adamani chuan tuna hian khoi ange omanga tia mu feng chun lungai takin inu chunga thil thleng hi ka hril theilo cha thu dikka hril cha chuan atina hleyang che ti na changa mu chen chuan kanu chu keima awangin athi ti na emni atilea mu feng chun rang takin nilo jingian hi ala damani he khovela hian midang zong ai nangma angai sak ber sia itan engkim ti a huamani ke hi atang kai lo ber sok chu kani inu chu ka kyanga ka om tir theilo ani atia mu chen chuan he hi thiam lo ani lawang engtika ema kanu chu ka zong huang ti ka tiama che chumi nu chuan tu main kan chung kwa min thin sang le thei to lawang atia chu thua hre chuan mu feng chu a hlim hle mea ani chuan tuna chuan great buddha art I thang ta I thiam vat theina I training nga langai ani inu spiritual art hi thilpa ngai ani lo practice zela leveli aphuna chon achungchang zongjong chu isha thiam vekanga ti chumi nu chon mu chen chu aruma kalin great buddha art chu a practice tran ngala ani chuan ka taksa hi buddha angin ka chanti rangaya chu tiang chuan thil ti thena chu tlong takin along chok thiang ti ina ngai tua chu tianga angai to la chon mu chen chu sea of chi consciousness space tia ko boka chon alutta a energy trade pakha chu ataksa akal kuala mu chen chon makati hle ka spiritual power thiang hlim trade ma saber hi hetianga awesome taka unlock the hi ka bai seilo ti ina ngai tua vole khata chu trade chu ataksa aluta chu chon dan na sa taka thena mu chen chuan engwan nge he spiritual power trade hi achak em ati ti chuan tumru na nen eng thil po thleng se he khovela hian lo na nei lovin kanung turani chumi hnuwa chau chuan ka chak thayang ka pale luali ne na ka thutiam chu ka hlen chuak turani ti ina ngai tua hetiang tumru na nen hian mu chen chuan training chu achun chom ta zela ataksa atangin energy chaktak aron puak chuaka heti la hian asin chu liwyang le limu bai te omna ain thak ta liwyang chuan thinrim zathian engwan nge pain destruction beat min pe kapa mit katlung lok ti chu ka hria ka chakna hi inring thlem ni atia limu bai chuan he destruction beat hian spiritual movement level late phase ka to pona takin a hliam thaya eng ang point ngai se naktuk exam ma mu chen hi hne angai ani liu chung ko thil ti thena dik tak ilan ti rangai not territorial rural to kan ni zia ifin fia turani atia liu yang chon a thiama ma se a hlau hlebo mu chen hne lo chon limu ba hian a khongai lawang limu ba chon heti hian a wawa I chakna zongjong mangla ila hne theilawani chuan atopa destruction beat hi mangang che atia ti chuan mu chen lo lang le a an chena in kota chuan a thua great buddha art chu a practice sun zom zela hun engma chen nuwa chuan training chu a zauta a mu chen chuan great buddha art hian taksa chak tak siam dan le in thak danglam na lam angai poimo bera abul tran na ka tran chawa ma se ka spiritual power he na sa takin ma son ti ka thei kanu spiritual art hi amak tak zeta ni atia athil ti thena mangin lungpui pakha chu atek china atike som ne le chuti lai tak chon mu feng le mu ye chu an lo thleng ta ama sona an mu chon an lom hle mu ye chuan I training na saboka I ma sona po aro pui hle me atia mu feng chuan naktukian north academia ekira lo hun tareng mai exam pass chuan north spiritual academia heaven state sa ikai sang to anga chumi hnuwa chuan zirlai dangtinen in elin 5 grade academia ilut le theyanga tia mu chen chuan in ring tok takin lungai su exam ka pass ngeyanga 5 grade academy sa kalut ngeyang ti na changa chuta mu feng chuan serious takin spiritual power manga lungpui ti sia thi thilro pui tak ani hran lo spiritual art chakna dik tak chu in bei tak taka chaw mu theiani chu wang chuan tuna chuan ka enchin don chi ani atia mu chen chu amang ang hlea nang chu level 4 na
divine soul level a yom to a kai chu level 2 na spiritual movement level a chau ka om nangma be che hi ka du lawatia moving chun a dragon flame eagle chu a activate a he dragon flame eagle hi I beidon ani athil ti thena hi spiritual movement level initial phase a ka daang chu wang chun har sar na inei tam lawang attack voi thuma I hne thei chun liwiang po I hne thei don ani atia mu chen chun rem ti in belet tur chun en pot sai ta apa ni na chun zangai na lan ti lo turin ati moving chun dragon flame eagle chu mu chen be turin thu a pe a mu chen chun a belet ve ngal ma se eagle chu a thlok chak le a chu wang chun mu chen chun attack futlat lo flame eagle chuan flame phu chokin aron attack le a mu chen chuan attack chu block atuma ma se eagles attack a chak choka mu chen chu a hlo cham le ta ani tuna chuan mu chen chuan flame eagle chu avoi khat attack a hne nge angai to mu chen chuan he divine soul level spiritual beast tharawani a athil ti thena chu spiritual movement level a ti hniam ni ma se ala chak hle a ala rang hle bok ti angai tua chuti la chuan flame eagle chuan a frame hangin aron phu tam ngek mai mu chen chuan attack block turin shield asiam ngala chu chu mu chuan mu feng chuan flame eagles power chu atipung le zuala mui chu alo hlau thong dewa pressure hi analu tuk loem ni tuna hian hetiang pressure hi ama chon thei lawanga tia mu feng chuan serious takina changa in dawna tak taka chuan hmel ma hian zangaina an lan tir don lo nangma tha theina hunrem chang an nei chuan an that nga lang se chu wang chuan mu chen hian pressure na sa tak noya dam kho chho dan le ne na chan dan aziranga ya ni atia mu chen chuan flame eagle attack voi thumna chu dai re ti hle flame eagle spiritual power po a chak chho zel ti a mu chuaka angai tua adam kho chho theinan chuan great buddha art base stage a bultan na chu kapal tlang anga ya ni atia mu chen chuan a spiritual power zongjong a khol khoma thei to panor letin pok na taka chuak ta dragon flame eagle chu anung to langai ta ani chu chu mu chuan mu feng chuan mu pui chu al le ta chuti la chuan mu chen chuan great buddha art chu a practice le ta ngala rotling takin base stage chu aron pal tlang ta ani mu feng le mu ite pani chuan chu chuan mu chuan an lom hle mu feng chuan flame eagle hian mu chen chu thil pai mo tak azir ti ani hi result thatak ani atia ti chuan atuk singa chuan North Spiritual Academy's exam arena asin chu en thak ta East Academy le West Academy pani atangin July te exam ha chon turin ankal khoma liwiang chuan nui zat me za thian engwan nge mu chen hi alo la thlen lo insula hlau le cm niang nge niami zongjong ma a chak lo don ti hre chuaka local jak le si zo ka tia chu athu sen hre chuan West Academy zila te chu an nui na sa hlea chiangar chu a thin rim hle exam an tan don engwan nge mu chen hi alo la thlen theilo atia amang ang hle limu ba chu nula pakhat hongling nen an ron thlenga July zongjoin an entrapa a chan chu an pan hi hian an chak hlea an ngai sang hle bok chuti lai tak chuan din sau chu academy pahnia master tenen an ron thlenga din sau chuan dan chu in shevek he exam a hian in du apek in challenge theya ma sevei khachawani ikhing poitur chu fing takin thangro he hi academy exam chawania chu wangin tuma in that tur ani lawatia chu thua sei nu chuan din sau chuan exam chu tan ani e atia ama sabrin liwiang chu arena chunga chuan azuang lut ngala muchin chu beiturin a challenge sui ngal ma se muchin ero ala omlawa chu chu muchun khingsan chuan chiangar hne a chuan muchin alo thlen ma lo chuan liwiang hi kalo beyanga tia chiangar chuan dana tuma ma se adang theilo khingsan chu arena chunga aluta liwiang chu a challenge ta ani liwiang chuan anui zat hleya East Academy zila hian nangma ang minep lutuk lo deuh hi min bengam turan omloem ni atia chu chuan khingsan chu a thithin rim hleya a spiritual power chu ati chuaka mi zongjong chuan makan ti hleya a chan chu khingsan po in spiritual movement level bultan na thleng to ani liwiang chuan I huaisen khop mai spiritual movement level I thlen to awangin min beina hun ka pe ang che atia chu chu hre chuan khingsan chuan liwiang chu a bei ngala ma se liwiang chuan olsam takin a beina zongjong chu a bum sak veka chumi hnuah liwiang chuan a magical fish pangin a bei let ta khingsan chu hla taka a hnek leng dor mai chuti chungpo chuan khingsan chu a bei dom du lawa a mountain fish mangin a attack velea ma se liwiang chuan a kutin alo bloka ma se le chu a khive thot thei liwiang chuan na taka khigle tin ma se khingsan chuan liwiang ke chu amana a pai thuta a mountain fish mangin voi khatang aron beile ta chu chu an mu chuan zilai pakhat chuan
ka ring thailo Kingston hian liwiang laka hian adin hun avong tlatani he hian kan East Academy hi West Academy ain achaklo big lo ti atilang chiang hle ani alo tia Kingston chon aron belia ma se liwiang chu a magical fish pang chon aron belet vele ta la taka anek leng lop mai Kingston a in siam rem ma chon liwiang chon a be chun sum hala na takmain anek ta zot maya West Academy zela te chuan Kingston hian spiritual movement level theng ma se liwiang hi atuk lo takzet liwiang hi achak ber ani an lo tia liwiang chon Kingston chu na sa takin a hliama liwiang chuan nang ve mai mai hian min challenge ngama tuna chuan min be ngama wanga I chan tur chu isa thiam to ang tlom mai ro atia Kingston chuan mu chen alo thlen ma chuan ka ban san thailo engpo ni se ka bai zelanga ani ti in Kingston chuan hlem na tak tol ma se liwiang chu a beile ta ma se liwiang chuan na takmen alo khoile shepa aneka apet bok pansna takmangin anek thulea Kingston hena ichaklo ti hi pom mai ro atia Kingston chuan thinrim takin a chang le da tunge nia in ngai ka tlom ho lawanga tia ading chuak le he hian liwiang chu at thinrim zual hle a Kingston chu na sa zokin a sei sa le ta chengar chuan Kingston chu in peturin ange na ma se Kingston chu in pedu lo liwiang hena ka tlom don chuang lo ati le chu chuan liwiang chu ati thin urna sa zual hle a athil ti thina zonga activate ta in pek lo chuan ka ti hlumang che atia chuti la tak chuan mu chen chu aron thleng ta liwiang chu aron bloka a hnunglam hlataka liwiang chu aleng dora arena chung tang chun a tateu hle chum hinua mu chen chuan liwiang hena I bei pui tur chu ke hi kani rum tak hian atia mu chen chuan Kingston hena spiritual movement level thleng hlim chau ni ma se a bei tha hle ti a hrila ma se liwiang hi mid stage sa om ani awangin mu chen chuan ama ngein a bei to don ti a hrila Kingston chuan mu chen hena liwiang hi I hne angai ani East Academy hi art stage sa nangma chawin champion ini tir thei West Academy ai hian kan chung nung jok turani atia chuti lai chuan din siao chuan first round na liwiang a chak jok ti alo puanga chuwang chuan West Academy zirlai te chuan liwiang chu anlo lom pui hle round dot lia mu chen le liwiang te ein be le ang ti aron puang zui le ti chuan East Academy zirlai te chuan mu chen chu anlo au phura sop shrep ro anlo ti liwiang chuan mu chen chu alangai ne phlea ahne nuwa chiangar chuan mi abula omreng hian engma hlokna anei lo ti a thiam don ti asei chiangar hi adu awangin mu chen hi a hohle ani mu chen chuan muang chang hian kemin hne tur hian I chak tok lo I van toy hle me tia chutianga asei nu chuan mu chen chuan athil ti thina chu activate ta chumi nuwa thinrim takin liwiang point athil ti thina chu activate zui ve bok West Academy zirlai pakhat chuan mu chen hi spiritual movement initial stage level a chau a oma liwiang ero middle stage a om to chuwang chuan mu chen hian hena chang theilo mai thean ti in a lo soya limu bai chuan hongling hena tunge chak jok tura arin ti azota honglin chuan an pani hian klana yang master ve an ni awangin spiritual arts an technique nei te chu a thadan ein ang hleang ma se liwiang hi middle stage ani awangin mu chen hian har satna engmu za chu atok mai thei tia ti chuan liwiang chuan a magical fish chu activate a mu chen chu a beita ma se mu chen chuan olsam takin liwiang beina chu alo bum saka chuta liwiang chuan a magical pump mangina eteka ma se mu chen chuan a block sak le a nunglama chuan an pani chuan an tol le dor ve a he hian liwiang chu ati thin rim hle sang taka zuang kangin flying kick mangin a eteka ma se mu chen chuan alo bum zela chu mu chuan limu bai chu anui suka mu chen hian limu bai hi beilet ngai na ashelo ani ber hi engtinge mu chen hi spiritual le na inti siang na tel turin than ani theya tia aza thak tak zetati in beina chu an thun zom zela liwiang chuan na chatakina beizela mu chen ero chuan beilet ri lawin abhuma alo block zel bok elder then kha chuan mu chen a chet dan en hian spiritual le na a training to ti a hriat tak zet alo tia mu chen mi chu a fia hle ni in a sei bok he wang hian liwiang ina abe dan tur hi alo shelok the ani atia ma se mu chen spiritual power chu chaklo jok ni in elder ta chun an ngaya chu wang chun atopa chaklo jok ani an ring chuti la chun liwiang chun chaktakin mu chen chu apana ma se mu chen chun bumin liwiang chu a hoi boy hle mu chen chun akun chung tang pani mangin liwiang a dara a khoi jawa a dara burn mark kang me chin chiana alo langa he technique hian a chung dila hliam na tak a thlen ani liwiang chu a che tha thei mai lawa thok har sa ati hle bok mi zongjong chuan
มูเจนเจ็ดด่านจูมากันติดเลยEast Academy Zirlai te chu lomin an lo aw na sa hle chumi hnuah thin rim takin liu yang chuan liu klan te ultimate skill frame palm chu activate ta chumi mang chuan mu chen chu attack mu chen chuan alo block ma se force na taka wang chuan atol hnung dora chumi hnuah liu yang chuan flame palm chuan attack chun zom le mu chen chuan a block thei ma se atol hnung zela arena tang chuan a chuak teu hle chumi hnuah thin rim za thian liu yang chuan a giant flame palm chu activate ta final attack nei tumin ain bot sei ta ani East Academy Zirlai te chu an lo hlau thong hle a hlom sia chu an hriat chian em awang chuan mu chen chu in pe mei turin an lo ti ma se mu chen chuan angai thalawa ani point tuna chuan a great buddha arc man mai lo chu ti theidang anei to lo ni in angai i chuan mu chen chuan great buddha arc chu activate ve ta a taksa atangin gold energy eng chak tak a chuak zui ngala mu chen hian buddha arc a practice nuwa a thlen level dik tak spiritual movement level a middle stage thil ti thena chu aron pholang ta mi zong chu a thong hlom hle East Academy Zirlai te chu an lo hlim hle thunga hongling chuan chu mu chuan tuna chuan tunge hne na changdon ti chu hriat a har sat to ni in alo soya liu mu bai ro chuan anaw liu yang chu a chak nge ala reng hne tlat thung ti chuan liu yang chuan mu chen hne na middle stage thlengma la kan liu clan spiritual arts hi in mu clan spiritual arts ain chak jok fe an ti in liu yang chuan mu chen chu giant frame palm mangin a beile ta mu chen chuan great buddha arc mangin a bloka anin nor ngat mai chumi hnuah mu chen chuan natna na sat taka neya ma se achakna chu atipung le zuala flame palm chu aron khitrana liu yang chuan engtingi ani theiati a hlau thong hle mu chen chuan frame palm ati chiat rol chuan rang takin liu yang chu a counter attack ta chumi awang chuan liu yang chu leya atla hlom tol mai na takin a hliama mi zong chun makan ti hlom hle ma se liu yang chu ala bei dong lawa ading chuaka beile atuma ma se aka atangin thesena chuaka a thin noka chu chuan mu chuan East Academy Zirlai te chuan mu chen chu an lo awa an lom hle liu yang chu an nui zat tran ta chu chuan liu yang chu ati thin rim zual hle a ading chuak le du thlan tur dang nei lawin liu mu bai na pek speed destruction beat chu activate ta chu chuan mu chuan liu mu bai chu a thin rim hle speed destruction beat man atum ti a mu chuan mi alu tuk tu ni man hun ani to lawatia beat atang chuan energy wave chak tak a chuak tana din saw le master dang the point beat thil ti thena chu an thre thei ngala mu chen pon beat atanga energy wave chak tak no chuak chu a thre theya engti kong point ati to vat angai ni in a ria liu yang chuan thin rim za thian voin hian mu chen chu damin a chho ti don no ti soin a au chuaka master mo chuan top tu din lo tia ma se liu yang chuan angai sak lo speed destruction beat manga attack tumin apan ta mu chen chuan a fire fingers chu activate ta liu yang lampan chuan chak takin atlan phei zui ve ngal bok mu chen chuan liu yang in a fire finger man le atum ti a mu chuan a hlau thong hle a ko ta tangin speed destruction beat chu a thlau ta mu chen chuan rang takin alo mana liu yang chuan lak let le atuma sem mu chen chuan a fire fingers chuan liu yang ngonga chuan atin ran meya liu yang chu a chengam to lo chuti lai tak chuan liu mu bai chuan mu chen chu thal hmangin aron beya ma se mu chen chuan alo bumman hlo chumi hnuah liu mu bai chu arena chunga chuan aron zuang lut ve ngala ti chuan episode chu heta hian a top ta ani